ka Thiltawn makte bai zomon pui tunruma hian ka tleirol chhuah chho lima ka Thiltawn te ka hanta lang dawn ania ngai no min ti ve ngem phei zong ka hre ho lova amai ro chu keima atong tu nge hi chuan tun hnu kan ngai tu le le po hian amak kala ti viau thong ani tuna chuan kei hi kumsom thum panga vel kaloni ve ta der maya hetiang thil ka ton hun hi ka soita kang khan ka tleirol chhuah chho lima te pasal kala nei ma si ka Thiltawn te ani deuh vek hlom maya tin tuna chuan pasal phanau te nen kalo chang cheve ta hle maya tun hnuwa kan ngai tu le chang po hian hen ka Thiltawn te hi amak kala ti top thei lovani han soi tran tanghal mai la amma saberata na chuan kani te na ka Thiltawn danglam tak mai hi kan tar lang te ang hetianga kani te na thil ka ton hun lai hian kumsom paliemo kumsom pangai mo vel chau kala nianga amai ro chau kain tinula ve viau to mai kan khuwa hi thingtlang khuwa ma ni se in zahni le samnga khuwa vel chuan kanin chhal ve a tuna phe hi chuan in zali don kan ni ve ta o me kumsom hni don mai chu hei aloliam ve le tareng mai khatiang thil ka ton don zana khan kani chu inkara chuan man mod mai hian nau po chung hin ron tlan lu ta pui zanin chu hei ipa dam lo thut mai sia dam doin lampanga kho threnoma karia pui ngai do na hei ate ber hi ka hruai do na adang ho hi chu zana lo han ria pui mai ta che tlai lampanga po inin lampanga choi turin ilo hruai thamai don nia aron tia aman mo mel khop mai motor rem chang lo om lo maya chuta chuan telve shama du bangin aron man mo via walo ni kani pasal hi heti hunlai hian zuin hi ching ve thina azuroi akul chau hemi truma damdo ina ano admit rum hian a boral trip nge ngea chuta tang chuan azuin te po chau asim chho ve ta tun thleng mai hian zu tak hi chu alo tem ruem ka hrelo na in langsar tak hi chuan voi khatma ain le ngai ta lovani kanu le pa te po chuan nilenga sikul kan kalban nuwa chuan kani pha te ho chu boipui tur chu mi chu an hril non sek maya ke po chuan tlaya chuan choi turin ka hruai hong hloma zanri kan bar kham ve le a chuan ka le khazir tur nen chuan anin lampanga chuan riak turin ka chho pui ta ni zandanga po kani te na chuan ria zau zau chang te kanei pho thina ala chang cheve bok nen hian kanu hian ini han puiro ati ve zi thina pewak lo tuma po hian ka thleng chho jing khop mai anin chu ka voi khatriana tur po ani lem nova kani te pindana chuan mulo chuan chhuata nge anmani no pang ho pindana chuan mudan du zok ti te kan zo ta anin hi azau thang ringa kani te hi in pui nga kan yawang hian anin po hi azau thaviu rengani amma chuan kani pasal unaw dang te ho nen an khosabe nok nok thin hloma chu chu an sak that ma de ani bok nen anin kha pindan rok po om nual thin ani anni ho chuan an mani pindana chuan mudan du zok thu an soi mok mai sia ke po chu an pindana chuan aria ve mai chu angai don ta an khom hi alian thang reng khop maya kan mutlar dul mai kan thlen chho tang chuan no pang ho chu chun lampanga ai fiam chaw ve dewani ang an zam chu azal hlum khop maya ke po chuan atu ka zirtir tu ten min zo tur homework min pek te chu ka zir ve mol mol mai bok athiam po chu ka thiam nem phian maya zandang zongai chuan ka le khazir po chu atui zokin ka hria min ti boy tu le thomri badang hria turom lo wang poni ma na le ti chuan lekha chu kazir zota tia chuan zunram te thiarin ke po chu khuma chuan kamu ve ta ngalani kabamut phei chuan karia puite pahni chu alo muhnar suk to maya ti chuan ke po chu ka kor hak lai te ka phel sok soka kamu ve ta mayani ti sat pante chu ka have thung chutia kamut nu rei vak lowa chuan kamu hil ta thuaya zanlai chu apel ta ome
kani te pindan lampang atang chuan pui tia kani oin min awang tak chu ka hreta tlat mai le mangphan deuh ruai chuan ka hria kamumang lampang ani anga ti chuan tlem chuan kanin her dewa ka har chiang tak khop mai boruak chu avo deuh var mai bok nen chuan kani o chu kan ngai chang le dewa ma se mi chu aran aw mai tatlat lo mai le kan ngai chang le dewa kamu hi le don suar te a chuan kani te pindan atang bok chuan pui ti chuan ron aw le ta ka har chiang tangi mai ka thu chuak hlol maya kani hi azan hian aron hole muni le tin man mo deuh tak chuan khumlua site tan da chu ka phor chua ka pindan pona chuan ka chua ka laite chu kon eng vek bok ni karon hong don ti pa chuan kong khar lampang chu ka pan phei hlak maya ka ba honga tu ma reng chu ka ba mulawani chu leika te chuan site nen chuan kotvel te chu chuang chuak chung chuan kan chun kual vela tuma zan lampanga mi leng wak tak ngel po chu mu tur an lo om to lowa kholai dung chu are henare thiap mai kani chu kan naw vela tuma chu min chang ta reng lo mai le ke hi ka beng cheri mai te hi ani lo mo le ti chuan mutur chuan in chunga chuan ka lut le ta ni like te ko le vek nuwa chuan khuma chuan kamu ve le tamaya ngai thalo zuina wak po ka nei lem lo kamu chu kalo mu hi le mana ma se adar za tak ka shelo kan mutna abang dap chu ron beng ri bar thom hi ka hria ring lu tuk si lo hian ka laka chuan pui tiamin kori chu ka hrele thin bok amak chu ka ti viu maya helai no pang pindan omna bang anon ben na lai tak phei chu le tang chu mi hring tan han ban phak rul hi ni lowa a fit za tak chu ka hrelo na in fit so mai chu na sang ma o me a chan chu anin mun hi oi tlan dewa sakani awang hian anin hnuai po hi akang sang tha hle maya chulai tang dei dea ron ban phatur mi hring chu anom tlat lawani ruk tumemo kani te na chuan kari kani ti hria tuemo tleirol hoklak velin kani o ang tak zir thiam si chuan minaw ni mai tura chuan ka ngaya tunge zana rei to hi in molami ti chuan mutna tang chuan kan win ve khara ma se engthom dang ma chu hria chun jom tur om lowa zan chu are tlok mai khanau te pahni po chu kau thoma chuan an har ve dewa an ron rum deuh tria maya an harang ti hlau tak chuan ke po chu kamu chun jom le tamai ani atu jing kholo war chuan in level chu kanin fia vela khoilai ama chuan mul sei tak in bang han khona tur tak ngel po chu ka mulowa aron beng tu kha mihring kot chu ang ka ti viu mai aron beng thum deuh dat mai nia tin chulai aron ben na lai taka chuan mihring tan hanlo na turin von chan le ra chan turem chang chu om mi lo mai bok mak chu ka ti viu maya azan le po chu kalaria pui le ngai do na kanin ni hi kanau te ho hi no pang te an la ve bok nen kan chang che sia kanu le kapa chuan anin lampanga hanria pui ro min ti ta zo khania ti chuan chumini nileng mai chuan sikula ka kal le a zan lo ni chuan kani te in lampanga bok chuan riak turin kan chho le ta ka chang le siam puya chuan kalo riak ve du ati kalmo wangin kani te in lampanga chuan ni po chu riak tur chuan ka hruai chho ve ta kani fa te pahni nen an hanin fiam chu ama zanai ngot chuan amen po an meng rei dewa zandari le chan ve bor vela chuan an pathum chuan khoma chumu turin an lu ta dial mai ke po chuan le kha chu ka zir zo ta tia chuan zunram te ka thiera mut vele mai chu ka tum ma se siam puya aron ria ve ta ka wang chuan chumi zana chuan ke chu khoma chuan kamuleng ve ta lowa mutbo kani te pindanami chu ka phor chhuwa bela thuthleng se a chuan kariak ve tangot mai ani chutia kamu chu zanlai alari lo deuh ome tia chuan kamu hil vel der to mai tuye me ma kamu thil lai chuan chuadunga chuan pen ri thlep thom hi ka hrele thina atu chuni don monio atu emo ber chu zung turin an tho chuak ani anga tin khanin beng ka nga
siam pui tin kan naw ringuta min chang bok si lo kani te fa ho po chu an ming chuan kan naw ve ve a atua ma chuan min chang chuang lo bani chu kamut na bul luka sitting room lampang light on na plug anda chu ka da fu thuaya light chu ko ning ta nga la chuadung chu alang phei ngal rul mai kem beng ka nga kan hoi kol viu po chuan atua ma reng chu chuadunga chuan an lo om lo bani chu anmuna pindan lampanga chuan rang takin ka hoi phei nga la kong khara omlem lo wangin an mutlar dal mai chu ka ba mu thei bok si ama lukhan chuadunga ke hu ninge e hriat pen ri thlep thawm kha ka hre chiang mai bok si a amak chu ka tiang reng viu mai ma se engma tilo chuan ke po chu lai te ko fa kamu hil vele tam mai ani adar zat kha ka hre chi alo na in jing lampang chu ani to ka ring in hnuaya chuan tuemo tong thom du thom hi ka hrele thina heti hunlai te hi chuan kan khuwa chuan vokbul kan tam thin bok ne vok chu kul ni to ma sela then khat a har wal deuh an lo om thina tu te mo in hnoi hul vela aria mai te po kha riak mai te po kha an tam viau thin mai vok ngok ni tura ka nga ya ma se mishing room thom hi ang ka ti viau mai azan le po chu ria chu ka hu phur ta viau mai zan ni karia na hani to a thomak sak pui mai hi ka hreji mai le ngal ti chuan chumi zana po chuan jing lampang phei chu muhil manglo chuan hun chu ka mangliam vele tamaya atuk sikul kan kalna po chuan zan lampanga ka muhil thalo bok nen chuan kani man po chu anuam viau lova ka chevel reng po chu ka zalo viau mai tlaya chuan ina chuan ka hoa kanu le pa po an fe anon ho ve a rong te ka bola zanri kan kilai chuan kanu bula chuan kanau te hobina an hriat hlau taksi chuan karia pe to lo thu chu ka soi ringot mai kanu ngai dan chu hani lo viu maya ini na ring vek to si chea baka hei kanina chep sia an vaya anom khom zongin kan leng lo lampang hani don sia hanria puile sham ro min ti box si ke po chuan soisel zui talem lo chuan zanre kan bar khama porte tlak fel chuan kani ten lampang chu ka pan chho pui le ta hemi zana hian ka kazen pakhat lalom sangi kan ti mai thina chu chuan karon ria pui veang che hatia a phur khop mai chutia ke mang rual pakhat om vele don ta ka chuan ama ka launa nei te po chu akiang ve du khian ka hria ina chuan kan chowa hemzan hi chu solkar top lampang te hanita bok nen chuan lekha chu ka zer bik lowa lomsang nen chuan eng mo kan soya kan ti rei phian mai no pang hobero chu zandari le chan ve por bela chuan an mu hil diak to maya kanite khuma chuna tran ti ra chuan mut mai chu kan ril ru ka ma se ema kan ti le dewa puan thua te lak chua belin thuthleng sei pahni chu kan po zoma kan pahni chuan thuthleng se a chuan kan mutani ama zan lampanga chuan ke chu kamu hil thalo hlom bok nen kan mut no reilo te a chuan kamu hil tamaya lomi ro chu alo ming rengani o me zanlai vela bok chuan mi chu haron khewle neu nu thina azun chuak azungam lobani karing deu kanin bengka nga enge niya kantia innoya khuan anawa naw chain ka hria ati tamai ni chu awyom lo e maya mi pange mei chia katia ani chuan mi pawang kati nang hi heta hian iriak thin sia inleng te hi inei thin ni lo mo min tia anui kar mai le ngal ke chuan chutiang zonga mi ngai de mai chu amakati viau zo ka oyom lo e maya no pang ho po hi kamut pui zia thina lom wai khat ma mi pan ron leng lut ngai lo shim katia ani chuan hlo lampanga ana lo ti chu ka hre chiang viau mai mi chu alo ring hlel zo ka ke chuan ama zan lampanga po kani owang tak ka hria to thu te in noya te chuan room thom ni om tak ka hria zok thu te ka soi po chuan lomi chuan ka thu soi chu oi du chuang reng lo mi chu anui tet maya ani hi chu aril ru hi ke ai mai hian anula zokin ka hria
kum khat velin ano pang zawk thung ka ngai dan chu ani lo ril ru viu maya voi khat mai ron riak ve to lowang ka tiril ru neu neu wa a soi ro ka soi chuak lem lo thung anu kan har nuwa chuan engma thawm aronom zui ta lo nen kan mu hil le ta thuaya hemi tuma hi chuan ke ai mai lomi chu amu hil masata zokin ka hria ke po chu anuwa chuan kamu hil ve le mai bok chutia kan mut nu reiwak lowa chuan ngar mutan tiang deuh hian kamu niang chu in chung lai te chu off vek mai la ari ruai hian kalo mu theya chuadunga chuan pitar nge putar kawa mu chiang theilowa solwar pat ni mai hian ka hria in chung dunga chuan atei kual hi kawa muwa alu te chu asam chu atlem to em maya asamum chon ho po chu atruak war de uwau mai ama chu ngo lampang hi niya azang te po aku lek lampang to zo kani alo kalkual den ring maya kapu engei du tiawa biak mai katum chu ke chu ataka chun kalo tong chuak ani ang chu kamang ramatang chuan ka har chuak lol maya kong khar pui lampang chu kalo hoi wa mai bok engi zia chu ka hre thiam lo khop maya kabulamu lomi chu aron harve lol mai bok tungi biaka aron tia ameng phak chuak mai bok tuma belowe ka tiringuta o kapu engi du khai ti mokat iti mokatia aron tia chuero chu ka soi chiang viu mai thung chumi kami mu chu kami thla chuan acham zui deuh maya ama zana ke pen thom ka hriat tele thom neu ka hriat te po chu puta ron chua chu ni tura ka ngai tlat pe ka ni chu te chuan engma tong lovin chumi zan chu hun kan hmang liam ve ta ni atu ka chuan kani te nu pa po chu dam takin khuwa chun ron hoa kani pasale ro chu tlemin in lampanga chuan inan kol zui ve deuh angai dona wangin kani chuan miron ria puyang che alati thowa no pang ho chu boi puan langai ve hlombok nen ke po chuan ka han ria pui le ta thina ma se kani te anron ho nuwa hi chuan engma thom ri badang han hriat tura zui ta lem lovani nikhat chu chuna chuan kani chuan i boye mai local te thil ka peang che atia azin tum khan engemo min hon tur alo leilok sa diam alo ni ke po chu phur tak mai hian ka chowa ma se athil min lei saknin pek ma chuan ti tur chu asoi le chu maya kangai ril ru zo khop mai i phakare maya katia ma se ani hi chu min duat tu kano pan lai phe chuan min pona sa ber tu hania wang hian thil chu min ti saklo ma sela kanu le pa chuan kani tho chu oi turin min ti le don tho ti ka hria chena wangin ka ti taw tlangam tak lowani pintan lampang so lowarem fel ta che kan khum luwa thingrem khawng la khami chunga le kha no pang howina anlak chuate kha da lut la min tia ke po chuan kani soyang chuan kawati ve mai bok chuta chuan among bera chuan album hlui deuh to mai hi ka phor chuak hlul maya tu nge lang ti chu hriat ka cha khop mai hemini hian kani pasal chu a tha ve deuh to a thian te ho ina chuan a leng kual ni ta in ka hria karem fel zoa chuan chu album hlui to tak chu kala chhuwa ka ni he album hi kanen tiang o katia e kha ti fai thatura sin ipate hian arorio maya anule pa te ho thala kom na niya nakina lawon thata tia album tharpo le turati takasin adam lo talangin kan thei ngil dei maya atia ke po chu thurem so sawin album chu ka enta lom chuta ka thil mu chu amakka tinge mai le ama de uluka zana mumang ang de re roe ka mu putarang tak mai kha chu thla ka chuan ka mutlat mai ni chu ain thuam dan vel te puan war aba de lo mai te po chuan atiang zualim em maya asam thlem to tak om chun po war de wo mai te po chu ka mu chiang nge mai kanibula chuan ni hepa hi tunge katia kanibula chuan album chu ka keng pheya kani chuna lo en wata o ipate pa ni kha in mu ve man lowang nge ne i mu mananga i hre chiang man lo jok po ni mai thei alo tia kameng zau deuh kok mai makti deuh tak chuan album nen chuan kani te pindana chun kaluta
dana tura sai huna chuan kabada vele tamai ani thilthleng chu kan ngai tu let nau nawa chu in chu pa putar boral to adam lai tang dei to an in to ania arei viu to mai aban thlang lampang phei chu keini po kumsom chuang kan ni tawng tia khan an thlak thale kha nia chubang chuan eng tiang chi upange hani dawng ti chu karing thiam chi lowa ma se alu lo nga to na in chu putar tharau chuan aron tlonga chu ke chuan kalo tong fu ani mayangem le tin ngai dan ka nei ta ni khamizana mumang angre roya ka mu zana khan chu putar thla chu lo muta po ni la kani o ang taka an pindana tanga min au tu o kha putar o kha ani ve kherangem ti te ka ngai to ka Thiltawn chu amak ka ti tol mai apani na chuan kanunen thing kan phurna kan Thiltawn hi kan ta lang vele te ang heti hun lai hi kumsang ni le parukemo kumsang ni pasari tha lai ni ta in ka ria akum takha ka soi sual deu mai theye amai ro chu akhoi mo zok chu ani karingani nikha chu sikul cholni inrin ni niya kanu chuan lamhnai te a chuan thingrau tha deu mai a hual thu chu soya Chowte a ho chow chandon to siya ruatwe tlak chuan thingrau che khol nei thatlo chu aril ruha thlak zia ka hrethiam chow ve chanto bok nen kanoin thingrau hol na lampanga chuan kanu fa chuan thingphur tur jang kan chuak ta ni ti chuan thingrau chu kan tan chopa kanek chop boka e le tan po chu alo harawak lova malte tiel vel tur eng thing ber nge hani takpo kha ka hretalo ve aro thaim em to maya tam deuh tak hanin thon po chuan arit wak chuang reng lo chutiang chuan voi ni chu kan kalta chuna chuan chhun chaw barin kan han chawl zuka chunua chuan kan thiar tran le ta in ne chobok in tan chobok angai thino bang chuan asot lo mai zo ka a thiaringot phei chu ni la voi ruk voi sari kan kal man no me amai ro chu in tan chople ine chopro rawa chuan kan thlen hnem viau to mai thung kanu chuan midang nan hriat ve main ipur zo thuai te ang thingraw wang sia thingai lak tur la hi vc hi ain ti sitric sia ati deuh bang banga anila taka lamhnaya phe hi chuan thingai han lak tur bar hi aum to lo ma zo kani ti chuan ina chuna voi thumna chu kan thlen le ta ke chu ka chhip te chu mi chu atur deuh ut to ni mai hian ka hria thing chu phur ve thin mai la nikhata chuti te wakin kala phur ngai lu tu bik lova ka chhip te chu an deuh ut to mai kanu bula chuan nu kale lampanga ithiar thei mai to lo emni ka ti deuh thlot maya kanu chuan voi khat min kalpui le la abak chu karlia isikul kal chung point kalo thiar thei do anga tia ti chuan voi khat chau chu tin peiwak to lo chung chuan ka thok chuak ve le ta ni thing chu kanin tan chop boka kanek le vek boka phur tura kanin thon fel me kha chuan tlai lampang darli apel chho to ni khua chu tlemin engrei ve deuh to ma sela thlasik ni anani awang chuan ni chu kan thing phurna laia chuan aliam vut to mai bok sia thlit hote chu a hit deuh var to mai kanu ne chan man mo deuh tak chuan kholampang chu kan pan chho ta lom nikhata thin in tan chobok ine chobok in voi li lai mai chu kan thiar ta boka zam chu azal ve ta dewani yang atran tirang phat chun kan kal thei ta bik lova chonarem changa chuan chol chu karot chho deuh sek mai bok ka chhip te chu ana deuh ut mai le nga la chutia lam lian rem chang la ya kan chol chho lai chuan kan hnunga chuan tunge ni po kala hriat ngai mi lo hi tiang hol hian aron kal chho bau mai a hnunga chuan nihliap seinge silaya a jok po ka hrelo alor deuh ngau mai boka bek lian vak lo hi ang bok mi khwal ni don kho ka tiril rumaya aron kal chho zela kan bula lo thlen chuan e kha inwan chaw to om ve tin ama jok chuan kan nu fa chu mi ron be ma sa kanu chuan chaw lo ve hei
kan chon tha kham dewa kan han ting khomong mai ni e kha khoi ram mi ngai ni a kan khoi ron jin don ti na im ni tin kan u chuna lo belu ma chu pa po chu kal thlang tamai lo chuan adinga thi tho te chu adong ve hau mai nia hei kan chung te ho karon tlo do ne khati ni hi ati maya magdeu mai chu khatia kan chung te karon tlo do ne ati lai khan tu tinge a chung te chu ti lampang zona chang reng kan nu fa khan kan hrerawani chu kanu chuan ani tak chu mole tiro hei kan kal chho rual don nia khuwa po hla to lovania ilo zin to thin reng em a han tia ani chuan zin ve zo to thine amai ro chu rei hi ka cham ngai mi olova local chu tumni tum thum don chu ka nei ve to ati maya ti chuan kan nu fa chu kan kal masa chu pa chu anung bera chu rang kal chho ta ni ke chu ama bera ka kalawang chuan an tong chu kalongai thla hani maya anin piang na chuan ka juk tel ve san pa lem lo chu pa chu nung bera kala kanu chu kan nung chi a kala ti chuan kong chowa chuan kan kal trau mai koi ni koi thum vel kan kal chowang tia chuan kanu chu ading dat ni turani ehe pui arun tia nung lampang chu a hoi deuh hu mai a phur chu zoi muang hena ngatla enge nia man mo to na kalain katia khonge kan nung lo ka kalpa kha atia a boi ta viu mai helai chho hi ve kong pa ngai ang le kha nia a thang lampang vel po hi kongoi ve deuh la yauma ma se thing thel mun ve kan ya wang na noi chu a mo thui thei viu thong kanu chuan thang lampang te chu a hoi thut maya helai lo kan kal chho lai po khan mi khala chang zu sia inga tinge mole a bo tak thut le atia ke po chu kanu in chu tianga a bo thut ati ta ka chu makati ve ta dewa ka phur chu ko chak lampang ring chuan ka ti thluwa kanu tin lampang a chuan ka chuk thlawe ta ni kong thanga te hina lum thla dai ni lo mo ka ti la chuan kanu chuan alum riom reng ka shelo thok le khata atong lai kha atop chut maya pen ni pen thum vel chu ka pen lui leang ka zo na khamin chan tak lo wangin nung lampang chu kan hoi ta kha nia alom ta reng lo maya amak tak ani atia kong thang vel te chu kan nu pha chuan kan lo biu lo ku biu mai chutia kong thang lampang kan lo bi wak lai chuan puthan siamaram kal chu arin hol chho ve bo mai ani chuan inge ni kha pui nu pha chuan in lo zona thilti boin nem ni aron tia kanu chuan ti bola lo ve ati ringuta engma chu soi zui lem lo keima jok pui chuan engma po ngai to lem lo chuan heta hian kan mikal pui pa abo thuta alum thla moni ton le kan tia kan han bi ni hi ka ti zuka puthan siama chuan engai soya atia chute ka soi mon muta ka chuan kanu chuan alo chhun zom ta ni thilthen danen kim mai chu a hril ta vek maya puthan siam po chuan han ti wak mai na hrelo awan mak do ni ve ati ringot maya ti chuan tu ma mu tur anom talo bok nen puthan siam ho chuan kholampang chu kan pan chho ta ni kan kal chho lai hian koi khat vel chu kan lu chho le to me ram ngo thabe de mai pa mei lo tia turom vel hi kordunga hian a om chhowa chulai chu kan zo chho lai chuan kor khok rum chuan mi pakhat hi aw ru mai a chang chuan kormong lampang atang chuan alu lampang chho zong chuan aron aw ni mai hina hriata a chang le chak fasan mai hian ri chuan min hlat le tial thina amak chu ka ti khop mai aka laka chuan engimo hansarak chiam thom te chu a chhuwa thin boka chuti lai chuan koroma phe chuan khuwa chu athim lek to ni puthan siama chuan kalro khoi thleng wate angu atiring uta engma chu soi chhunzom lem lo khuwa kan thleng mai chuan ke chu ka hlau tual maya kan thilton chu thilpa ngai tak nin ka hreta lawani in kan thlen nuwa po chuan kom dan chu dik thei lo zanre kan bar lai te chuan kanu bula chuan nu nangma chu chuan thingpur khan lo bakal so dule kar to pa kan panin kan phur le mai don nia ka tia chutia kan soita ka chuan ka pa chuan enge inu chu athing phur chi phal lo ta hatia
ke chuan ka hlo thaw nei ma wang chuan alo waka lang ti ka hlau bok sia ka pa bula chuan kan nu fa kan thil ton vel zong zong chu ka hril vai ta vek mai ni atira chuna oi wak lem lowa anui de uru mai kanu chuan enga nge moi nui ringot le puthan siama po anu lu karun kal chowa ale thale lai om reng ron to anei bok si lo tin lum thla po ni sela athom tal kha hriat ve omania amaklu tok kha pa pui kha ati ve ta chutiang kanoi nan tui ni ta ga chuan ka pa po chuan tlem chuna oi ve ta deu magdeu mai chu chumi jana tang chun ka khuwa chu asi khlu arngot mai ni zet chu thopo thokang pe lovin kapum tluk der mai ni khami truma kanu ne na kan thil ton kha kan mi vai na kan mu sual le kan bengina ari kan thia sual mai chu ani tlat lova thilpa ngai lo tak kan tong ve ni chuan ka hria ni koi ni koi thum don mai kan kal chho pui thok le khata atho mare mak maya ama taka mu zui tur om lo ringot mai kha chu mishing pa ngai tan khatianga ranga hanset na man kha omin ka hrelowa ram huai na thoni nge ya ka nga yani ram huai baikin ka phur bai arlal mangaya kulikon sangkha zakwa songkho parukum dai to khan ke main sate ka baikin ka kala tlaya karon huwa ai bo ka chokaya Hualngo ka pel chuan Thiltawn vel hani ta ome Hualngo le Melthum inkar son in ala lova chutia ka tlan ta chu konglak loa chuan ka pai ka chuan rid deuh lian pui ron thove nokang mai hian ka hria ka dar bera hian a tho huam mai kaina engma om bok si lova bike po gialian lo chuan a pot hlei thei lova Melthum ka thendona chuna zang hok mai areta achuk po ni ma na le heta ka Thiltawn hi atak tak ania hetiang lampang hi ka hlau wak ngai lo tin hemi tum hian ka rui mi alo bok ataka hanton chuan alo hlau du khop mai solai tuna Walbeng Road silai mual chhovel so thom neu ano hre pho to thina ni oma hetiang hi tong le don taila chengnuai hlo don po ni la ka du lova ka bai kha Kawasaki RX 125 dot bike phai tanga kan chania la chak thave vet takani solaya se chuan in phur chung po in number 3 le number 4 in min pot chuak nei thin khop maya ma se khamitum khan number 1 point mi zo mangtlat lo bo fai be khat airit lanut ang deuh hi nia kaphur la kha atho huam mai boxi multhi chu ading thave du khopasin solai muna son tongri bulbul te kal thom te po ano hre pho to thina ni ome ram huai ri tak chu ani phot mai ka tong trai lai min ti buai he thil hi ka thian pa to na nia keima to nang hian kan da ma yange zantin hian tong trai tur hian biakina keima hian ka kalvez thina zan kha chu keima tho chuan ka kal ma se chumi jana chuan biakin kongka ka hong chu ka hlau ru deuh tatlat mai biakin chung chu lut lok lo chuan ka ding renga rei ve ka tin hnuwa po chuan lu zai ka rial mai theilo atopa chuan ka lut ve ta pulpit ma chuan thing ka tong traya voi kha tong trai mai hi ka du tok thin lo wangin voi ni kan ti ta chu ve le kong khar chu aronin hong thui maya thom chu are to bok nen a hria chian thei viu mai amai ro chu kan thian ho hi in lam tlak tak kan ni loma wangin ka thian pa tuimo ber chu ani ka ring maya ti chuan aron pen nai zela miron kal hual tamai ni chu a che dan chu amak taki ma wang chuan ka mul thi te po ading ta ur mai le kan biakin tu ber te chu aron soiri ta chur maya chumi rual chuan kong khar chu aron ki krita thek mai ka hlau to na samai sia ti chuan ke po kaming ve ta engma ka mu lo wang le ka hlau na te min thamon tu turin ka tong trai le tangat maya chu ve le ambiakin kalare chu ari thui maya ka hlau lu tuk chu ka thau dor mai hian ka in ria pona ka chhuaka
biakin chu ka kal tha sok soka ka ho tanal nal mai ani hemi tuma ka thil ton hi ram hoi na tho ani thei mai ngem le